Awle tun tum video ah chuanin Pu Lalduhawma thusawi campaign kick off an neihna thusawi hi kan thlirin kan ngaithla vang a, zpm official channel in an upload niin a full a ngaithla duh leh a kar laka kan tawng te lo ngaithei lo tan kha chuan hemi channel ah hian lo en mai tha awm eng pawh ni se in en tan ang aw. Lalduhawma zpm Leader kan Chief Minister thusawi turin kan sawm e. Lungrualpui duh tak teh u. Vawiinah hian campaign lam thu kan sawi hmain tuma hruai tlem han sawi ka duh a. Nizan lamah te India ram hmun hrang hrangah leh Mizoramah ruah leh thli in min nuai a, India ram hmun thenkhatah phei chuan a che na hle a ni. Mizoramah pawh hmun hrang hrangah chhiat tawk kan awm mek a, District 11 a kan DC theuh te, An district chhunga chhiatna tawk te dinhmun hrechiang turin hna an thawk mek a. Kan UDNPA Minister Pu K Sapdanga pawh chumi lo monitor tur chuan a officer te nen an thut reng a ngaih avangin a lo kal lo mai rawh helamah chuan Mipui harsatna tawk mek te lo enkawl kha pawimawh zawk e kan inti a, chuvangin ani pawh kan zingah a lo tel thei lo phah a. Vanneithlak takin sum leh pai ah pawh disaster management lamah kan zia awm ang reng viau a, tichuan silpauline te, pawisa fai te, rangva te, Kan mamawh ang ang a tul anga lei turin kan Minister hovin tunah hian hna an thawk mek a. Tin, kan mla fund te hi Model Code of Conduct hman a nih avangin kan hmang chhuak thiang lo va, inthlan zawh hma chu khawih chet awih a ni lo va. Amaherawhchu hetiang chhiatna thilah hi chuan Hman min phalsak mai turin Election Commission of India ah kan dil mek bawk a. Vawiin chawhnu lampang tlai lamah te chuan ECI phalna te pawh kan hmuh theih tawh kan inbeisei a, kan mla zawng zawng te pawhin chu chu lo ngai chang ula hman theih a nih chuan chhiat tawk te tan kan fund kan hmang thei dawn a ni. Tin, a dang lehah chuan Nimin kha Financial Year tawp ni a lo ni ta a, sorkar hmasa budget tawp ni a ni. Vawiin atang hian zpm budget a intan ve ta a ni. He Financial Year tawp ni hian Pawisa lo lut leh chhuak engkim a dinhmun chiang tak hriat a ngaih avangin holiday pawh ni seng kum tinin Treasury Office te khar a ni ngai lova, office an kal thin a ni. Nimin kha Pathian ni a ni a, amaherawh chu Financial Year tawp ni a nih avangin India ram hmun hrang hrangah pawh office an kal hlawm a. State thenkhatah chuan a Finance Department chauh ni lovin Department pumpui te pawh office an kaltir hial thin a ni. Keini ramah chuan Department zawng zawng ten Easter Sunday te lo ni bawk a, buaina an nei lohna turin kan Treasury te chiah hi office kal se tawk ang e kan ti a. Chawhma inkhawm ban veleh khan Aizawl North leh South Treasury office te kei pawhin tlawhin an zavaiin chibai ka buk chhuak vek a. An ha em em a, hna an thawk hra em em a. Kan beisei alanga kan lo rin aia tha leh mamin kum hlui sum dinhmun kan zial mum thei a, an thawhrimna lawmthu ka sawi a. Tunah hian kan dinhmun pawh Kum hlui ai chuan thla thum vel chhunga inrenchemna leh thil tul lem lo tih han tih tawp te kan han neih chhoh tan nual takah hian tunah mai pawh hian kan dinhmun hi tlem chuan a lo ziaawm chho ta nghal a ni. Chu chu Chawlhni ah te office a kal a min lo ti a thenkhatin marawh chu kum tin kan tam chuan kan ti ang a, chawlhni a lo thleng leh a financial year tawp ni a lo nen a lo in nang leh nih chuan kan ti leh tho dawn a ni. Chu chu thil awmzia a ni a, kan sawi fiah lawk a ni. Awle. Vawiinah hian tun hma lama Mizoram dinhmun te, India ram dinhmun te a thawnthu sawi chiam a tulin ka ring lo va. MP kan inthlang dawn a, India ramah sorkar thar kan din dawn a. Hetah hian tun dinhmuna India ram leh Mizoram dinna eng dinhmunah nge tunah hian Mizoram hi a din a? India ram hi eng dinhmunah nge din tih chiah kan tun dinhmun hi a pawimawh ber avangin kan tun dinhmun atangin he kan kick app kan kick off programme hi kan thlir dawn a ni. India ramah chuan rorel lai NDA leh Opposition in Telkom India an tih te thuanghnih lian tak an awm tih kan hria a. Chutah chuan kan thiante, Congress te, bjp te, mnf te chu telna nei vek an ni a. Keini hi a engah inbarh lut ve lo, tel ve lo awm chhun kan ni a. Tichuan. Mizoram Legislative Assembly a mla ngah dan a zirin a nei tlem ber atangin han tan ta ila. Indian National Congress in mla nei tlem bera pakhat a nei a. Chu chu India rama opposition intelkhawm India an tih a tel a ni a. He opposition ṭankhawmna hian kei pawhin Calcutta rally-ah te khan thu ka zuk sawi tawh a, in hria ang a. India rama opposition ho zawng zawng hi ṭang rual ilang kan sorkar thei a ni tih hi kan hmuh ṭhin dan a ni a. India President leh Vice President thlanah pawh khan Opposition MP leh mla te chu ṭang tlang vek ila kan chak zawk thei a ni tih kha kan chhiar kawpah kan chawk chhuak a ni. Amaherawh chu chu game chu hriain Central sorkar lai chuan tribal mi candidate a rawn dah a. Orissa state ah chuan mla leh MP ten party sawi lovin Kan state atanga President kan neihna tur a nih chuan vote vek tur an ti ta mai a. Tin minority mla leh MP te khan e India rama nihna sang ber keini hnam hnufual ten kan chan theihna tur a nih chuan party sawi a tul lo ve tiin an vote bawk a. Chumi avang chuan kan hneh ta lo kha a ni a. Chumi kal zelah chuan Ngun takin keini pawhin kan thlir a, he India rama thuang hnih awmah hian kan tel ve ang nge, kan tel ve lovang tih hi kan PAC ten ngun takin a ngaihtuah a. A engmah mahah hian tel lova, a thu a zira Zalenna neia awm hi a fuh ber ang. Kan ram mipui tan hei hi a tha ber ang, a ni hlawhthlak ber ang tiin kan PAC in ngaihtuahna a siam a, a engmah mah kan tel ta lo a ni. Delhi Chief Minister, Central sorkar in a. Tuna Pu Duhoma thusawi kha an party thu tawp ni turah ngai ila a chhan chu NDA leh NDA lo khan awm ta. Mnf party chu NDA an awm ang a, bjp chu chiang sa turah ngai ta ila. Congress erawh chu NDA lo lampangah khan an awm ta a ni. An ti chiang tawh. I mnf pawh NDA an awm anga, mahse anmahni tawngkam takah chuanin NDA awm mai la, a chhung atanga i va oppose a hi chu a effective zawk a ni tih kha an tan hmun a ni ve bawk a. Engpawh ni se thusawi hi chu thusawi a nia. Umm NDA an awm miau mai si a. Tichuan zpm erawh hi chu khawi lamah mah khan an awm lo va. Khawi zawk zawk pawh kha tan thei dinhmun an ding a ni. Neutral angin ti mai teh ang aw. Neutral angin an awm a, hei hi a thatna phian a awm tain ka hria a. Tun thleng an la ti chiang thei lo hi tam tak chuan in troll nan ten kan hmang tak nangin ah dinhmun hre chiang lo tur khan ni bik chuang lo a mahse issue base in ti teh ang aw ih tan ngai zawk tan thei free taka duh zawk zawka ban phar thei tura an in Dah hrang a khi. A thatna zawk chu a awm em aw chu a tih theih tain ka hria. Tichuan Pu Duhma meuhin khitia sawi takah chuan khi khi thu tawp ni turah ngai ta ila zpm chu neutral taka zuam an tum a nih hmel e. A han chhaih vel dan kan hria a. A ani pawh hi a luhlul lutuk a, vawi kua lai kawt hmain lan duh lova a a cho chhuak ve ni. Tia amah thiam lo pawl an awm a. Thenkhat erawh chuan bjp sorkar hianin Kejriwal-a hi a sawisa nasa lutuk a ni. A sawisak nasat poh leh opposition an tang rual anga an chak phah ang ti pawl an awm bawk a. Chu chu eng zawngin nge mipuite thinlung a rawn thawh ang tih chu inthlan niah a lang dawn a ni. Sawi lawk a har viau a ni. Engpawh ni sengin Central-ah sorkar lai NDA bawk an lo sorkar leh a nih chuan vawiin nia kan Congress unaute candidate hi lo tling pawh ni seng Opposition MP a ni dawn chiang sa a. Tin, opposition satliah an ni dawn lo va, a nau hla ber chu Mizoramah leh India ram dung leh vangah Congress au hla ber chu bjp leh a sangawi zawnpuite do leh sawichhiat a ni. Chutianga party inhal tak te a inbei bera te an nih avangin Central-ah An tel lohna lama sorkar hlauh chuan Mizoram hian Congress MP lo nei ta ila a tangkai vak thei dawn lo tih kha thil chiang tak a ni sa a. Hei tak khi zawm bik neih a fuh lohna nia kan ngaihna lai chu a ni reng a ni. Congress dawtah chuan Mizoramah bjp in mla an ngah leh ber a, mla pahnih an nei a. Marawh chuan ni hi chu sawi vak pawh a tul lova, ka tawng an huat thu suah tun dinhmunah chuan tlinna chance an nei rih lo tih chu anmahni pawhin an pawm thovin ka ring a. A chu ve reng reng ila hma te kan sawn hrim hrim chuan a tha lawm tih thil deuh te pawh a ni mai thei e. Engpawh ni se Central ah India lampang lo sorkar thut ta mai se la, Mizoram ah bjp MP lo nei ta ila kan sawi zawh ang chiah kha an dinhmun chu a ni leh dawn a. A in ngura leh a in hala te ber an nih avangin kan ram tan chuan chhenfak awm vak lovang tih kha a chiang sa leh a ni. Vawiinah hian tu party emaw kan sawisel dawn lova, an candidate pawh kan sawisel dawn lo. Amaherawh chu a tu hi nge MP atan Zoram tan tha ang? Eng hi nge a tu hi nge kan tangkaipui ang? A tu hi nge kan tan hmuingilpui ber tur tih kan sawi mai a ni zawk a ni. Tin, a pathumna chuan mnf mla 40 an awm a, NDA member ni sa an ni a, tun hnaiah an candidate-in NDA member an nih zui zel tur thu chiang takin Zoram mipui min hrilh a. Chuvang chuan tanna lam nei bjp thawhpui an ni chhunzawm zel dawn tih kha keini sawi ngai lovin. an candidate ngeiin a lo sawi chiang leh ta a. Tichuan, India ram hi in han inlum letin a thenkhat chuan mla atanga min han ban khan zpm in kan chak phah ta thut mai a. Ka tiang deuh khan Kejriwal-a an sawisak avang hian Bjp leh Sangawi zawnpuite tla hniam duahin India lampang hi sorkar thut thei a ni ti tawk hi an awm ve teuh a ni. Chungte chu a takin lo thleng ta ang sela. A India lamin sorkarna lo chelh ta tlat mai selangin mnf MP kan thlan tlin chuan an hmelma ena an en tur kha a ni a, Zoram mipui tan chuan zar zo tur A vang hle dawn tih kha a chiang sa a ni. Tin, a NDA veka pawh lo sorkar zui ni se langin, kha NDA Parliamentary Party kha an zawm leh dawn avangin bill reng rengah vote tur vote loh tur kha whip a awm vek a ni. Whip chu Parliament-ah emaw, Assembly-ah emaw MP te, mla ten vote an thlak dawnin heti zawng hian tih loh tur, heti zawng hian thlak tur tih kha mahni member te party tinin kan hrilh zel a, whip an ti a ni chu chu order tihna anga ngai la a chiang ber awm e. Order kan dawng vek zel a ni member zawng zawngin. NDA Parliamentary Party mnf hian a zawm dawn avangin Chu NDA Parliamentary Party Whip hnuaiah chuan an kun leh dawn a. Chu chu a takin term hmasa kan lo hmu tawh a. Helaiah an MP te, kan Chief Minister ngei te pawhin CAA chungchang te leh thil dang dang tha an tih loh thu, a tawp thlenga do an tum thu uar taka min hrilh lai pawh a A sase a lo thlen a, Parliament-a vote thlak a lo tul hun a, bjp vote thlakna lama an thlak tak zelna chhan kha enge kan tih chuan kha whip khan a control a ni. An zawm Parliamentary Party thuhnuaiah khan an kun a ngai tlat a, kha mitena an tih loh dan anga vote an thlak chuan MP nihna atanga paih, disqualify, theih an ni tlat a ni. Chu an nih tlatna chuan ka nu. Pu Lalduhawma hi MP pawh a lo ni tawh a nia, a ni khian a hre chiang dawn khawp mai, tuna whip a tih te pawh kha nia thil awm thei, thil awm reng zawk a ni ta a ni. NDA lampang tuemaw nen a lo zawm chuanin kha NDA oppose zawnga awm miau nih chuan a chungah khanin action chu an la dawn ngei ngei a. Tin, sawi tur tingin history lo awm tawh bawk a tuna sawi zawh tak chiah ang khan inthlan dawnah kan oppose ang an ti a mahse parliament ah chuan an oppose leh ta miah lo ta a ni. Khatiang te kha sawi tur ting chuan a lo awm ve bawk a. Kha khanin tuna Pu Duhawma thusawi hi a rawn nem nghet ta chiahin ka hria. Umm term hmasa kan thlir khan ah whip a tih te tuna order ang chi a sawi te khi a lo thleng ngei a nia nga tih ngaihtuah theihna kha ah mipui te ah a rawn tuh ta a ni chu chu tuna a thusawi ah atan pawh khianin evidence tha tak pawh a ni maithei. Nunau mnf MP te leh helai an sorkar ngei pawh kha an duh lohna lamah a lo hnuk kual tawh thin a, an sawisel an sawisel kha an thlawp a lo ngai leh thin a, mipui nena ka dovang an tih kha Parliament chhungah an vote pui leh thin a ni. Chutiang dinhmunah bawk chuan an ding leh dawn a ni. Chuvang chuan a NDA vek pawh lo sorkar silangin Helaiah mnf MP kan neih chuan kan ram, kan hnam, kan sakhaw tana tha lo thil kha Central-ah bill lo pu lut leh ta silangin an do ngam leh dawn lo tih hi chu a chiang khawpin ka hria. Chutiang chu kan thlan loh mai kha kan ram tan hian a him zawk a ni. A palina chuan zpm Kan awm a, mla 27 Pathian leh mipui ten min pe a. Kan ngaihthlak tak party pathum te kha chu Delhi tlanga zawm nei vek an ni a. Keini chiah hi. Delhi tlanga zawmpui nei ve lo awm chhun kan ni a, chu chu kan danglamna a ni. Kan candidate hi kan lo thlang tling a nih chuan non-aligned tualdawi a ni dawn a ni. Behna bik nei lo unattached a ni dawn a ni. Chutiang chu independent te pawh eng emaw zat khami category ah khan an awm ve thin a. Speaker in an thutna tur a buatsaih sak mai ni. Khawi lamah nge a thut ang, khawi lamah nge i thut ang tia inzawh inzawh hi a ngai lo. Tan bik nei lo te thutna chu Speaker in a siam sak mai dawn a ni. Chu chu thil awmzia a ni a. Tichuan, chu dinhmunah chuan chu seat a thu chung chuan Sorkar ina thu, opposition lam thu a ni emaw, ruling lam thu a ni emaw, independent MP thu a ni emaw, a thu a zir zel khan issue base in kan MP hian a thlawp emaw a thlawp lo emaw thei dawn a, chu chu kan tan hian a him ber a ni kan ti a ni. Tin, Central sorkar pawh Engkim sum leh pai leh thil engkim min petu an ni a, inbiak chhiat kan duh lo, inthian that kan duh a ni. A theih chin chinah outside support pek hi kan sorkar ngaihdan a ni a, amaherawhchu kan ram tan, kan mipuite tan, kan sakhaw tan a him lo chin An dai a nih erawh chuan chumi thleng chuan kan support thei lo kan tihna a ni. A him chinah Central sorkar support chhova inthian thatna neia chutianga kal kan duh a. Tun thlenga kan kalna chinah hian harsatna kan la tawk miah lo a ni. Pathian zarah kan Prime Minister te, Kan Home Minister te pawhin full cooperation kan peng che min ti vek a ni. Nimin tlai maiah khan Prime Minister Secretary in min rawn call a, he inthlan lawm turah hian duhsakna min rawn hlan a ni. Chuvangin, zawm bik nei lova, zawl bik nei lova, tualdawia hetia kan awm hi kan ram hian a thatpui a. Sorkar ve lem chu, state pakhata roreltu ve lem chu min lo zah der ve a. Kan support na te pawh mamawh chin an lo nei a, keinin kan nei bawk a, that leh that kan inlawm a. He thla thum lek sorkarna kan chan chhung hian Central sorkarin engmah harsatna min la siam sak lo. Sorkar hmasa ina an thil dil an tihsak duh loh an lo pending char char te kha a vaibel che sang tel he hun chhung rei lo te hian min release sak teuh tawh a ni. Chutiang chuan kan chunga an tha em em a, tawngkamna emaw lehkha dengkhawng emaw pawh pakhat mah kan la dawng lo. An party kan ni lo, an chiang an ni pawhin kan dinhmun pawh kan hrilh chiang. Chu chu min pawm a, tihian thian angin kan thawk tlang a, Delhi sorkar chungah pawh vawiinah hian lawmthu ka sawi a. Tha taka kan thawh dun zel theih pawh ka beisei a, sorkar lo piang leh hi a tua pawh ni sengin tha taka thawhpui hi keini chuanin kan tum zel dawn a ni a, min en hrang lo a keini pawhin kan en hrang lo. Inkhenbeh erawh chu tul kan ti lo. National Party hi a that lohna chu Khu lama kan zawmpuite an sorkarin a tha a ni mai a, an sorkar loin opposition nihna dinhmuna hrek bein kan awm thin a ni. Chuvang chuan helai National Party kan lo din ve ngawt emaw, Regional Party ni chunga National Party kan zawm tlat emaw, hei hi a fuh kan ti lova, Tualṭo Party dik tak kan ni a. Helai mipuite nen tha taka rawng kan bawl a, Zoram mipui tam berin a an support leh an tundin party a nih chuan Delhi pawhin min zah lo thei lo. Helaia a chelhtute mimalin kan zah awm lo a ni maithei. Zoram mipui tam ber duhthlanna kha an zah lo thei lo. Chuvang chuanin mahni zahawmna hralh lo ve ve a, kan tana a hlawkna awm chin ve ve a thawh ho hi thil awm thei tak a ni a, thil tha tak pawh a ni a. Chu chu a awm reng theihna turin keini hi chuan Tualṭo Party nih hi a hlu kan ti a, a fuh kan ti a, hei kan dinna a ni zel dawn bawk a ni. Tin, kan dinna hi a chiang a, ka sawi ang khan vawiinah hian i chiang thar leh zual ang u tih hi ka chah duh chu a. Kan candidate hi an zawt an zawt a ni. Khawi lam ngei thlawp ang, khawiah ngei thut ang an ti an zawt an zawt mai a. Mla inthlan lai pawh khanin Kei pawh min zawt min zawt mai, min zawt leh thin. Kan chhanna chu a ngai reng a ni, a ngai reng a ni dawn bawk. Tualṭo party kan ni a, kan ni reng dawn. Central sorkar tu party pawhin lo din sela, tha taka thawhpui kan tum dawn. A him chinah chuan support tlat pawh kan tum, a him lo chinah do a ngaih chin erawh chuan kan do dawn. Chu chu zpm dinhmun a ni a, tuten emaw kan dinhmun min sawi sak hi a ngai lo va. Zpm awm dan tur leh a tih tur emaw tih loh tur emaw pawn lam min a rawn sawi ve tep ve ve phet an tum hi a fuh lo khawp mai a. Kan awm dan tur chu kan hotute sawi tur a ni. Kan inngahna chu party dang hruaitute sawi danah ni loin kan hruaitute sawi danah a ni tur a ni. Chuvangin kan stand hi a chiang a, hetah hian kan ding nghet tlat a ni tih hi vawiinah hian kan mipuite pawh chiang thar leh ila. Tin, Zoram mipuite pawh he kan dinhmun hi chiang taka min hriatpui turin kan han sawm a ni. Awle, kan candidate chungchangah kan ngaihthlak tawh ang khan Mizoram sorkar. Duama thusawi reng reng hi point fel fai takin a rawn then a, a ngaihnawm bik thin a ni. Tin, a aw tone te, a speed a chak lan zawng te pawh hi a ngaihthlak nawm thin a, tin a thusawi tura a chiang thin bawk. Tichuanin ih NDA emaw opposition lampanga a nawm loh chhan tur kha chiang fiah leh fel fai takin a rawn sawi a, tikha chuanin ngun taka lo ngaithla tan kha chuanin a fiah ta kuar mai ni. Ani hi MP pawh lo ni tawh a ni a, football lo khel hrep tawh ina football ground a hetah junior zawk te an lut tur a guide ang deuh hi ka chan deuh a. Ih MP nih tur atana tha ber chu tih kha a hre chiang dawn a ni. Tin, parliament chhung awm dan boruak te pawh Ani bak a hre chiang tur hi an awm chuang lo va, chuvang chuan ani suggestion ang te pawh khi a nihna lai chen pawm ang a, hetah zpm chu upa council nei an nia, an ni thuchhuak chu ni tho mah se voice nihna chin te pawh nei ve turah a ngai ta ila. Chumi ina neutral a awm tan bik nei loh hi a tha e a tih khanin neutral zu thu mawl tawp tur ni lovin opposition tan a ngaihchang pawha tan mai thei tur ah tin NDA lampang tan a ngaihchang pawha tan mai thei tur tin do a ngaih pawha do mai thei tur tumah hlau ve lo tur dinhmuna din kha an duh ber niin a lang ta a ni. Ah NDA lama thu na nana chu a sawi ang khan Pu Dawma tawngkam takin ah Enge hremna te pawh khan lo tawk thei a nih hmel a, chuvang chuanin anni neutral tan bik an neih lohna chhan a khi chu a chiang reng mai. Tin, central nena inbiak that hram hram a duhna khi a finthlak em em bawk a. Chhan chu Mizoram a bikin state pachhia kan la ni a, central tel lo chuan kan la khawsa thei tak tak lo. Chuvang chuanin central nen hianin intichhe thei hi kan ni lo hrim hrim a ni tih kha a chiang bawk a. Pafing tak a nia Pu Dawma hi. Chutiang zawngah chuanin ngaihtuahna pawh hmang thiam ang reng viauin a hriat a ni. Tichuan hei kan MP candidate Pu Richie chungchangah a lut chho dawn a, ani pawh hi beihna tawk nasa khawp mai a, tun hnaiah sawn thlak tih te a rawn ri a, mawi lo tak takin tin hnam dang Mizo pawh ni lo tih anga han troll na a awm nasa khawp mai. Hemi chungchang hi a rawn sawi tel engem chu ka hre lo a, mahse Pu Richie chungchang an sawi dawn takah chuan Rilru a rawn awm thar a ka rawn sawi mai mai ni. A rawn sawi tho thei a, sawi lo mai thei bawk. He video hi ka la en bik lo kei pawhin maw. Chuvang chuanin in clear phei teh ang. Chungchanga kan ngaihthlak tawh ang khan Mizoram sorkar leh India sorkar inkara kan palai tur, kan ambassador tur a ni. Chu hna palai hna a thawhna chuan A tirtu sorkar nena thukhat vua an nih a ngai a ni. Mo neih kan tumin palai kan tir thin a. A tirtu chhungkua leh kan palai kha ngaihdan hrang daih nei sengin a buaithlak khawp ang. Chuvang chuan kan palai tur a nia a tirtu Mizoram sorkar nena pum khat Nih kha a ngai em em mai a. Mizoram sorkar ruling sorkar nena thawk ho thei, thawk tlang thei, ngaihdan leh duhdan thuhmun nei nih a ngai khawp mai a. Hemi hi vawiinah hian keinin kan sawi vak pawh a ngaiin ka hre lo va. Kan Chief Minister kal ta khan MP campaign Sanghnih 19 April ni thum khan ka bial Serchhip bial ah thu hmun hnih laiah han sawi a. Chuta a sawi chu kan hriat nawn leh tha khawpin ka hria. Sorkar neitu kan nia, budget hi kan kut a awm a nia a ti a ni. Kan duh chuan kan bai thei a, kan tlak thei a, kan bawl thei bawk a. Hei MP kan thlang dawn a, mai an bai thing ringtu pawlah lo awm reng reng suh u. MP inthlan hunah in vote atangin a hriat dawn a ni a ti a ni. Chu mai ni lova khati lai an Education Minister, vawiina Opposition Leader ni ta hian A bial Tuivawi bialah MP campaign-na a kan a tan a talna chuan mnf sorkar thawhpui thei tur MP inthlan tlin loh chuan a tuartu tur chu nangmahni mipui bawk hi in ni dawn a ni, a ti a ni. PR an siam ve ve a, hmuh theihin a awm vek a ni. Kan ipteah kan ak reng a ni. Anni hi sorkar thang an ni a, term engemaw zat sorkarna lo chelh tawh keini aia let tam taka experience nei ngah zawk an ni a. MP atan ruling thlantlin a pawimawh zia an sawi hi awi ila a tha maiin ka hria. Sawi tur hi hre thin a, tunah khanin amah khianin ah duh chuan sawi thei a ni teh meuh mai a, mahse MP atan hianin ruling party te an that zia sawi nan khan opposition ho in a tawngkam an lo chhah chhuah tawh ho kha a rawn point out ta thung ta a ni. Chu chu awih mai la thang a rawn ti zeuh bawk a, Pu Dawm hi chu Mi pakhat hi chu ni ve hrim hrim a ni. Ama thusawi ai chuan midang thusawi a kuat chhuak a, an party campaign laia an thusawi maw? Nui ho leh ta dar dar mai khi. An thurawn hi a pawmthlak turah ngai ila. Anni hi an dinna hian lo sawhsawn leh hman a nih lem loh chuan tun tumah pawh hian ruling party i vote ang u tiin min campaign pai pui mai turah ka ngai deuh a ni. Tin, a dang lehah chuan pahnihna chuan project um zui ngai hi kan ngah em em mai ni. Tunah hianin Investment policy te kan han duang thar a, tichuan project kal lai mek hi kan ngah em em a. Project thar tih tur hi a list kan nei teuh bawk a. Heng kan project zawng zawng hi zuk um zui tura mahni office hna tul chhuah sana sum leh paisenga Delhi a kal kal hi kan tan a remchang lo a ni. Chuvangin keimahni mi ngei MP kan lo nei a, MP ah pawh project lampang thiam mi hrilh chawp ngai miah lo min kaihruai thei zawk tu tur keini aia thiam. Project um zui dan kawngah pawh keini aia ngaihna hre zawk. Chutiang MP kan neih ngat chuanin min chhawk zangkhai hle dawn a ni. Kan Minister te, kan Secretary te, kan Director te Delhi-a an kal sek ngai lovin kha kha lo um zui rawh a, chutiang khatiang an ti thei dawn a. Chutiang atan chuan kan project te Delhi tlanga min um zui sak tu tur kan party mi ngei project um zui tu tur kan mamawh em em a ni. A dang lehah chuan entrepreneurship lamah kan kal dawn a, hei foreign ah te pawh Taiwan lamah te pawh India mi nuaih khat thawn chhoh turin India leh Taiwan in inremna thuthlung an siam a, tah chuan kan thalai te thawn chhoh ve te kan han tum a, kan Youth Commission te pawhin Mandarin tawng zir tur te pawh an thlang fel tawhin ka hria a. Mahnia kan Governor chhim lamah a zuk zin a, India ram chhim lamah. Chutah chuanin kan thalai te tan mi za eng emaw zat hna thawhna tur a rawn sawi kua a. A kal dawn pawhin kan inchah a, thahnem zuk ngai rawh aw, theihtawpin kan inti a, a lo hawn hnuah Khitah Raj Bhavan-ah thingpui kan in dun a, chumi ni chu a lo haw ni tak a nia, chumi tlaiah chuan thingpui kan in dun a, a rawn lawm haw hle mai a, thalai eng emaw zat hna min hmuhsak dawn a ni a, amaherawh chu a vawi khatna chuan sawmnga te te ni tir ang kan ti a, chu chu kan last day lamin an um zui dawn a. E, chutiang ang te leh tunah hian he sorkar thar hnuai hian entrepreneur ho nasa takin ngaihtuahna an rawn seng thar a, foreign atangin investment rawn ti duh an rawn awm sup sup mai bawk a. Heng zawng zawngah hianin MP a pawimawh em em a ni. A bul thawt chu Delhi a ni vek mai a ni heng thil hi. Kan state sum hmang lova, CSS te pawh kan state allocation hmang lova, a hranpa a a source of funding ngaihtuah theihna tur hi a tam em em a. Chung zawng zawngah chuanin Central Service Central Scheme kan han tih zawng zawngah te, 10% kan tum ve ngai chi te, Central Sector Scheme an tih 100% a grant anga min pek ngai chi te kan tum ve ngai reng reng lo te. Chutiang chu tam tak a awm a, tunah hian hei World Bank te nen pawh kan indawr mek leh a. Tiang khanin eng nge ni kawng inhawng hi a tam em em mai a, a ka beisei aia tam hi Pathianin kawng min hun sak a, ka lawm veng veng mai ni. Chungah chuan MP hi a kila lung pawimawh ber a ni a ngai. Engkim khuta lo dawr tu tur kan DPR te, kan concept note te lo zuk theh lut a, lo zuk hrilhfiah tu tur a ni dawn a. Chutah chuan chutiang lama tui mi mai ni lo, kan thalai te entrepreneurship lama Zirtir theitu tur, kaihruai theitu tur, chutiang lama thiamna leh thiamna nei leh a ngaihna hria a ni tlat a ni kan candidate hi. Chuvangin kan thalaite tan a mimal takin candidate atan a awm tak a ni ve in ka hria a, mimal han infak vak hi chu a hreawm. Amaherawhchu. Delhi la kal ngai hauh lo ni ta ila, kalpui tur atan a thlanawm hle in ka ring. Chutiang mi chu tunah hian kan nei a ni. Tin, hei Zofate India ramah khawvel hmun hrang hrangah kan inzar phar ve tawh a. Kan manifesto-a kan intiam ang khan heng Zofa khawvel hmun hrang hranga awm darh te hi a enkawltu bik, a mawhphurtu bik kan siam ang kan ti a. Mizo's Diaspora, Mizo's hmun hrang hranga awm darh te tan bik tunah hian cell kan siam dawn mek a. Vawiinah hian khawvel hmun tin atanga Zofaten min thlir mek a. Khang zawng zawng rawng kha kan sorkar leh kan MP hian a bawl dawn a. Mizoram atangin foreign ah te kan inthawn chhuak a, a fuh a awm a, a fuh lo lai te a awm a, dan leh hrai lamah te pawh a lo famkim lo khawp mai a, thubuai te an nei phah a, chung te chu chinfel tumin tunah hian hma kan la mek a. Tichuan Mizo's Diaspora Cell kan lo neih chuan heta tangin Engkim kan an ruahman anga amaherawh chu an awmna hmunah te, harsatna an tawhah te khang zawng zawnga sorkar aiawh a tlawh a tul pawh lo tlawh zung zung tur MP neih hi pawimawh em em a ni. Covid kan nei lai te khanin an rawn hawng a, buaipui a ngai a, rel buk a ngai a, thlawhna buk a ngai a, ei in engkim buatsaih a ngai a. Kan Zofate officer ho phai rama awm kha kan chhawr tangkai em em a nih kha. Tunah ai Delhi ah ringawt pawh Mizo tam tak kan awm a ni. Khungaw harsatna mimal angin an tawk a, a huho angin an tawk a, association ang ten mamawh an nei a. Khutah mai pawh khuan MP chuan tih tur a ngah em em mai ni. Society laka mawhphurhna hi a tam em em a ni. Chung zawng zawng khawvel pum huapa A mawhphurhna min phurhpui turin vai zeize hria MP kan mamawh a ni. Vai zeize hre lek lova pawng rak vak mai te kha sawt sa hlawt vak lo a nia. India sorkar phalna pawh la lem lova Burma lama hel ho han kawm ve ngawt mai teh. Thil hi a kaida hi a awm ve a, kalphung hi a awm ve a, dan leh hraizawm tur leh tur loh te hi a awm ve a, a dan siamtu MP, mla te bera bawhchhetu atan kha chu a nalh lem lo a ni. Khangah khanin vai zeize hria nia ngai, an tawng thiam nia ngai. Kan candidate hi kan hriat angin vai ram apianga sei lian a nia. A fuh ngawt a ni. Keima keima chin hma lam ho i ti teh ang, ka MP ve chin hma lam ho phei kha chu ngaihtuahawm ve tak hian nia. Restaurant ah hian an kal a, thlawhna in Calcutta ah te an chawl a, restaurant ah thingpui an ngai a, Pu Lalbuaia'n A hming hi kan lam thiam si lo, kan hre si lo a ti alawm. Kut zung tang hian kan kawk a, ei thu kan tia, ei thu kan tia, ei thu hlir hi kan ring thla ngat ngat mai nia tia. Pa fel tak, Mizo pa te chuanin orator thusawi thiam te an nia, mahse an an tawng thiam viau lo chu an awmzia a nei lo. Mahnia NEC meeting ah Shillong ah kan kal a, Governor pariatin Hindi-in thu an sawi a, Chief Minister parukin Hindi-in thu an sawi a. Kei leh Nagaland Chief Minister chiah kha sap tawnga sawi kan awm a, sawi kha chu thu dang a inkar an thusawi zawng zawng a hriat loh kan ngah ta bik lutuk a ni. Chuvang chuan English ai hianin Hindi hi A pawimawh zawk tawh a ni tunah chuan. Hindi thiam lo tan chuanin chet hi har em em. Phone a han inbiak pawh hianin sap tawng hianin a inti ve takna a kar lakah hian bona khawp Hindi hian telh hrim hrim tawh mai a. Hei kan dan te pawh Indian Independence a kan ti. Language a rawn lut a, khi khi keipawh ka ngaih pawimawh personal taka ka ngaih pawimawh a ni a, chhan chu. Language hi chutia tawng pawng eng nge niang zu hnual suat thei ni hauh lo mai a India ram chu Hindi hmanna ram ti teng aw kan ni a chuvang chuanin hnam dang leh state danga kal hnam dang ho zinga che tla thang chuanin kan hre chiang viau awm e he thil hi chu Hindi thiam lo a a hrehawm zia te tlang leh la har zia te English chuan kan inbe thei tho mai mahse English hi heng hnam dang kan tih umm non Mizo te hianin an lo ngai sang lutuk lo chutiangin a chhan chu ahh history tam tak sawi tur a awm ang British in a min rule lai te maw khatiang te pawh kha sawi tur tam tak a awm ang amaherawhchu kha ka rawn sawi vek lo vang a. Hindi hi a pawimawh over a ni. Tin kha tunah kan Chief Minister ngei pawn a sawi a, Minister dang Hindi thusawi zawng zawng kha eng nge an sawi hre miah lo, duh tawkin an bulah awm mah se ah an rel hrep thei tihna a nih chu. Chuvang chuanin ah hnam dang zinga che ta tur a nih hrim hrim tawh hi chuan Duhthusam ah chuan Hindi thiam a tha ber, English thiam pawh a tha. Ah Mizo tawng hi chu tangkaina hi a awm tawh meuh lo a ni hnam dang ho zingah chuan. An tan chuanin enge khawilai ramsa emaw hram ang lek kha a ni tawh a chuvang chuanin Mizo tawng thiam a tha e, kan hmang dik tur a ni e. Mahse state pawn kan awmna hmun a zir zelin tawng pawimawh bik hi a lo awm a, hetah Korean ramah kal ila ah Korean tawng kha a pawimawh leh ta em em, Hindi pawimawh leh tawh miah lo khatiang deuh hlek khan kan thut hmun a zir hianin language pawimawh bik hi a awm thin. Hei chu tumah kan hnual suat thei lo. Hemi kawng zawngah hi chuan Pu Dawma thusawi hi a dik ka ti khawp mai a. An thusawi te kan hriat thiam a, kan bulah pawha hei keimahni chanchin, kan state chanchin te pawh a chhe zawng an sawi theih lohna tur atan kha chuanin tawng kan thiam ve hrim hrim hi a ngai bawk a nih chu. Pawimawh ka ti em mai a kha kha ka rawn sawi belh ve lawk a ni. Sap tawng hianin a inti ve takna a kar lakah hian bona khawp Hindi hian telh hrim hrim tawh mai a. Hei kan dan te pawh Indian Evidence Act kan tih te, IPC te, CRPC te tunah hian hming hran an vuah vek tawh a nia. Hindi in Hindi European an ziak a, Sap tawngin an ziak bawk a, a bu ka nei tawh a min rawn pe vang vang a. A dan hming pawh kha IPC han tih mai kha a ni tawh miah lo nia tun chuan. Keini chuan lam pawh kan lam thiam tawh mang lo va ni. Kan zei lo riau mai ni, kan khawr tut tawh mai ni. Enge an rawn tih leh dawn kan hre lo, NDA bawk a sorkar leh phei chuanin enge an rawn tih leh dawn kan hre hauh lo a nia. Keini MP pakhat chauh nei khan kan dodal hneh dawn der mai si lo va. Chuvang chuan an zinga chet tlat ve dan kan thiam a ngai. An hmusit bik loh ni a ngai a ni mai ni. Chutiang tur chuan tet lai atanga vai zeize hria an tawng thiam ni te chu a hlut hian a hlu ngawih ngawih a ni. Hei PAC Chairman ka nih lai khan hearing kan tia. Department thenkhat an pawisa hman dan sawi fel zo lo ho kha kan ko thin a, hetah Accountant General ho nen tichuan kan inhmachhawn tir thin a. Accountant General hovina an sawifiah zawh loh nia an hriat a kha kan khel, a bawk kha kan khel ta thin a. Khatia kan han thut tlan kha chuanin kan solve thei tlangpui deuh vek a. Chuta an sawi chu, Tun hma chuan hei AZ office te Aizawl ah kan nei ta, tun hma chuan Shillong ah a awm a. Shillong ah an zuk intir a ni, department aiawih an pawisa hman dan zuk fel lo tia audit in a tih zuk sawi fel tur khan. An sawi fel theih lohna chhan tam ber kha an tih dik loh vang ni lovin tawng kan thiam tawk loh vang a ni an ti a ni. Chu chu officer te min hrilh a ni, ka awih khawp mai. Chuvangin harsatna kan tawh loh tawp tur kha tawng thiam lo avang hian kan tawk thin a. Chuvangin hengte hi sawi nep chi niin ka hre lova, tawng thiam kan mamawh a, hengah hian kan candidate hi kan chhuang khawp a ni. Awle, tichuan tih tur kan nei a, a hmasain mla leh Minister ten tih tur kan nei a ni. Kan bial theuh kan enkawl dawn a ni tun tum MP inthlanah hian. Khawpui chhung mla leh Minister te erawh chu inbial a ziaawm deuh a, kan campaign committee in hmun dangah an tir tho chauhin ka ring a, inkal tho turah pawh ngai ila. Chumi ni lo chu thingtlang mla ho hi chu hmun dangah pawh min tir vak lo ulang ka duh a ni. Kan campaign committee te kan ngen ange. Tu bial nge vote hmu tha ber tih kan in el dawn si a. Chuvang chuan hmun danga min tirh kha chuanin kan che tha lo palang tih kha a la awm a. Mla zawng zawngin keipawh naktukah ka chhuak nghal dawn. Naktuk atangin kan bial theuh kan thut chilh ang. Tunge vote hmu tha ber, tunge ti tha ber kan in el dawn a ni. A ti tha ber chu kan duhsak dawn chu a ni. Chuvang chuanin mla zawng zawng, Minister zawng zawngin kan bialah a mawh zawng zawng kan phur tih kan hria. Hetah Campaign Committee atangin kan bial min rawn vilpuitu tur an rawn ruat a nih pawhin chungte chu lo kaihruaitu tur kan ni. Engkim programme siamah te, candidate lo zin nikhuaah te, star campaigner lo zin dan a lo tawiawmah te, Tin, headquarter atanga candidate aw campaigner an rawn zawt zuat vak lo a, a ani chu mla kut a awm rawh se an ti a nih pawhin kan solo mai tur a ni. Midangah kan innghat vak tur a ni lo. Kan bial theuhah maw kan phur chu chu kan hriat a ngai em em a ni. Bial 27 thut chilh thei tur tunah hian kan nei cheu a. Bial 13 hi kan rut nat deuh ngai chu ni mai a. Chutah pawh bial nga vel chu saw lama awm a ni a. Lunglei Southern Headquarter area chuan mahniin an lo enkawl ve dawn a. Hetah Changma area MADC, CADC ah sawn MDC pariat kan nei tawh a. MDC dang 12 zpm nih duh kan nei mek bawk a. A thla phan awm vak lo salaiah pawh chu chu ni mai. Va tlawh thei kan awm chuan a tha. Chutah District hruaitu tha tak kan nei thar tawh a, an kutah a awm dawn. He lai Mara Autonomous District Council area ah bjp an ding hrang dawn a, tun hmaa mnf vote thin, Congress vote thin tam tak kha an bjp tawh a. Min vote lo a nih pawhin bjp an lo vote khanin an lo hai then ve kha kan advantage a ni hrim hrim. Tiang chuan nia hetah Lawngtlaiah tih la a chhak lam chu kan mla na a lo nia. Chuvangin kan mla te thutchilh theih loh undivided Aizawl district atanga headquarter atanga kan vil ngun deuh ngai chu bial sarih vel chauh hi a ni awm ni. Hei na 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 hi chu hneh takin kan ti thei tura ngai ila, chutah chuan kan mla, kan Minister te theih tawp chhuah turin kan sawm chu a. Tin, a dang lehah chuan kan party worker te, kan unit te in pawimawh ber. Unit tel loin headquarter a awm thei lo. Zpm kan zawm dawn hian khawiah nge kan fee kan pek? District ah kan pe lo, Southern Headquarter ah kan pe lo, General Headquarter ah kan pe lo, Unit ah a ni fee kan pek thin ni. Kei pawhin Chawlhmun Unit ah zpm fee ka pe a, kan President pawhin an veng Unit ah fee a pe. Party neitu chu Unit hi a ni. Unit an chak chuan kan chak a ni mai. Unit in mutthluk chuan kan mutthlu a ni mai. Chuvang chuan kan unit te, kan group te, kan district te, kan southern headquarter zawng zawng, kan frontal zawng zawng te party taima ber, thawk tam ber kan nih kha. Activity sang ber kan nih kha. He MP inthlanah hian kan nihna ngai ni leh turin, tan la turin ti tak zetin ka sawm cheu a. Ruling kan nih avangin hausakna engmah tuman kan la nei lo. Ruling kan nih avangin kan mla te engmah an la ni chuang lo, kan unit kan block te pawh engmah bill lah pakhat pawhin la awm lo reng reng. Chutiang chu a nia, chuvang chuan sum leh pai pawh nei lo chung chungin a puk chawpin an campaign an tia te kha kan dinhmun chu la ngai reng a, mahse puk chawpa campaign chungin kan sorkar theih kha. Tun tumah pawh hian inti pangchang lo ang u. Ruling nia pangchan hi pawi deuh a nia. Pakhatin a sawi lawm, Vana pa hall ah Congress din chhuak tur leh mnf din chhuak tur ka en a ti. Congress khan sorkar lai a nia. Gypsy seat a thu tur kha a seat a thut vek an tum a, a hnung a thu tur a inhmu zo lo a ti. Ruling an nia Congress kha. Mnf zin chhuak tur ve thung chu a hnunga thut ten in chu a pangah ten bet a ti. Engtinge Congress in mnf kha a ngam te lu lang a ti a ni. A ngam ta lo reng a ni kha mi tum inthlanah khan. Chuvangin ruling kan nih a, kan duh tui a, a kan intih vei a, a hnunga thut te kan hreh tan mai chuanin kan chak dawn hauh lo a nia. Kan kan hram dan ngai khan Kan taf dan ngai khanin kan taf anga e thei tawp kan chhuah leh tur a ni. Tin, ni danga kan tih thin dan ang bawkin kan thawhpui hlui te zawng zawng mahni inpuia hawng theuh turin home coming turin vawiin hian ka sawm nawn leh duh cheu a. Zpm chu party hrang hrang awmkhawm kan nih kha. Khang zpm dintu kan thawhpui hlui te kha harsatna avangin hmun dangah kan lo peng thin, bazar te kan lo kal thin. Kha kha rilruna tak chungin kan inthlah liam thin a ni. Vawiinah hian kan lo sawrkar ve ta. Kan policy ah kan tui ngaiin kan la tui vek. He policy lo vavaipui thin te kha in nih kha. Kan chhiat laia chhungkaw harsatna avanga party danga i lo up laklawh tawh vang khan he inpui a lo hawn leh hi inthlahrung reng reng suh u. In ta a ni. Kan din tlan a ni. A policy vuantute kan nih kha. Chuvangin kalphung thar, mipui sorkar, thlai thar lei, six basic needs kan tih zawng zawng, khang lo tuipuitu zawng zawng, tuikhuah tuipuitu te khang zawng zawng kha vawiinah hian hei hi in inpui a ni a, he MP inthlanah hian a hmahruaitu ni tura inpui lama lo hawng leh vek turin kan sawm bawk cheu a ni. A dawt lehah chuan Zoram mipuite kan inngahna te in ni. He tun tum inthlan in a hnehna kan chan hi zpm party hnehna a ni lo, kan sawi zing tawh. Mipui te hnehna, neutral mipui te hnehna, thalai te hnehna, nu ho te hnehna, vote nei thar te hnehna a nih kha. Chuvangin vawiinah hian Kan party mi ni lo, hnehna min petu, min tawngtai saktute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi nawn leh a. Tunah pawh hian kan innghahna chu mipuite bawk in ni. Mipui chakna bawk he inthlanna hi kan innghat dawn a ni. Nichina ka sawi tawh ang khan hmachhawp kan ngah a ni. He sorkar thar hian hmachhawp a ngah em em a, kan thawk seng lo a ni. Darkar khat han hahchawlh pawh hi kan in ui a ni. A thawh pawh kan thawk rim a ni. Hun hi kan mamawh ngawih ngawih a ni. Tih tur kan ngah, tih chak kan ngah, tih tur tul tih ngawih ngawih kan ngah lutuk kan hmuh chhuah belh zel. Nitin hian thil tha lo tih that ngai kan hmuh belh zel. Thla thum lek chung pawh hian kan ti ve viau tawh a ni. Niza programme te kan nei a, tunah hian kan niza programme chu niminah khan a tawp ta a ni. Nimin thlenga kan tih hman chin kha a buin kan rawn chhuah dawn a, kan tlangzarh dawn a ni. Mipuite tawiawmna zarah niza chhung kal ta khan Kan thawk hnem ve hman khawp mai. Kan puan chhuah te kan tihhlawhtlin piah lamah kan puan chhuah ngam loh tihhlawhtlin thar tam tak point kan tarlan bak kha kan nei a, chu chu kan la tlang zarh dawn a. Hemi niza program chungchang pawh hian troll na tam khawp mai a, zpm in ni za chhunga an tihhlawhtlin tur kha tihhlawhtlin tawh hria in awm em tih ang chi post te tam khawp mai politics group hrang hrangah chuan amaherawh chu hei zpm lampang hi an ngawi thei ang reng viau mai a ka lo tia umm. an ngawih na nana hi chuanin an ti hlawhtling ta lo a mi tih te pawh hei lo chik lo tan chuan thil awm thei nia marawh chu hei a bupuiin rawn chhuan tum a nih hmel a a ropui khawp mai tin khami bakah khan an tih hlawhtlin tum te zinga mi ni lo an tih hlawhtlin te pawh rawn tel dawn a ni awm a a bu te pawh chhiar a chak awm viau mai tin ka tih tawp lai lai pu duh mai hi. Midang chu ka hre ngai lem lova, kan party sorkar ta hmasa te. Tunah hian an rawn sorkar tan a ni a, mifing a nihna te, democracy ram maw mipui pawimawhna ram kan nih zia hretu a nih hi a chiang viauin ka hria. Chhan chu a thusawi reng rengah hian mipuite ah credit a pe ngei ngei a, mipuite chungah hian lawmthu sawi mawlh mawlh a ni. A dik reng bawk a, mipuite hi A nihna takah chuanin heng kan sorkar te vip kan sorkar te chunga awm maw khatiang zawk kha kan ni. A chhan chu kan tana rawngbâwl tura kan thlan tlin te, kan hna thawk tura kan thlan tlin te an nih hi ah an inhre chiang a zpm lampang hianin an thusawi tinah hianin hei tun thleng pawh hianin mipuite chunga lawm thusawi hi an la hrilh ah an la sawi mawlh mawlh a ni. Hei hi Mifing zia ni bawkin ka hria a, mifing leh thil hre chiang apiangin mipuite hlut zia, mipuite pawimawh zia hi an hre thin. Tin, ram dangte, an ram hruaitute kan thlir hianin USA lampangah pawh kal ta ila Barack Obama te kha sorkarna a chan hlim thlalak leh sorkarna maw A tawp dawn lampanga an thlalak kha han dah dun ila, an tar bawih mai a ni. Chutiang bawkin Donald Trump te pawh a ni tho. An tar deuh bawih bawih mai a. Ram hruaitu thenkhat te hi chu an sawrkar tir lai ai khan an tawp dawnah chuan an rawn thau ta zawk thin a, an hmel te pawh a rawn tha ta suah thin a. Chutiang te chu mi ram dinhmun a ni a, an tar deuh bawih bawih mai zel a tih te kan hrechhuak bawk a. Engpawh ni se. Pu Duama hi mifing a ni tih a chianna chhan chu mipuite pawimawh zia, mipuite avanga rorelna dinhmun chang an ni zia hi a hre chiang thin a, hei hi a fakawm ka tihna lai point dang a ni bawk a ni. Hetiang ti thei a min siamtu hi mipuite in ni. Zpm sorkar thar a lo pian hian a mak khawp mai. Zoram mipui hi kan nghing suau mai ni. Sorkar thar a lo piang a kan nghing suau mai ni. He sorkar thar hi ei ru lo turin kan beisei ni. Dik taka rorel turin kan beisei ni. Huai turin kan beisei ni. Hna thawk cha turin kan beisei. Taima turin kan beisei ni. Mipuiin a enga mah hmain he sorkar thar hi kil tin atangin chi hrang hrangin beiseinain kan hmuak a ni. Chu kan beiseina chu eng emaw chin a hlawhtling tan tawh a tunah hian. He kan ramah hian Pathian ram a thleng tan mek a ni. Pathian ram hi kan zoh mek zel a, tun hmaa Pathian ramin a chim phak loh office hrang hrang te hi Pathian ramah kan rin lut tawh a ni. Political party te hi Pathian ramah kan rin lut tawh a ni. Kan sumdawnna te hi Pathian ramah kan rin lut tawh a ni. Kan kawng laih te, kan building sak zawng zawng te hi Pathian ramah kan rin lut mek a ni. Pathian ram a zau zel a ni. Chutianga Pathian ram a zauh zel na chuan chu kan rama Pathian ram a thlenna tura hmanraw pawimawh min rawn belhchhahtu tur kan kut rawn tichaktu atan MP kan mamawh ngawih ngawih a ni. Zpm in MP kan neih ngat chuan he sorkar hmalakna zawng zawng hi a hmain a chak ngei ngei dawn a ni. Chuvangin mipui ten mla ah dehna min lo pe ta sa sa. Hma kan chhawp mek te in hmu vek a, beiseina nen kan thlir tlang a, mipui sorkar a nia in ta a ni a, he sorkar hi tha taka a tum ang ngei a kal zel theihna turin Mipuite bawk kan mamawh chu a. Chu hna chu thawktu dang kan duh belh MP hi. min pe leh turin Zoram mipuite kan sawm chu a ni. Tin, kan official te chungah lawmthu ka sawi duh a, official hawi her a danglam a ni. Mi pakhat ina thurawn min pek angah chuan officer te'n an thawhpui anga an phur viau chuan ei an nei ve dawn tihna a ni anga an tih that duh vang hauh lo chuan ei an nei ve lohna tur tih lo hriang che min ti a ni. Mahse kan han thawk a, ka thliar hrang thiam mang hauh lo. Kan officer te heta dealing clerk atangin a fourth grade atang hianin kan phur em em vek mai. Thawhpui an nuam em em vek mai ni. Chuvangin kan official te chungah pawh lawmthu kan sawi a, a tawp bera ka sawi duh chu vote thlak i uar ang u. Mla a vote thla ho zawng zawng khan MP ah vote thla leh ila. Vote thla a that loh hian party mi in vote kan thla a, neutral in kan vote thla lo, neutral zingah vote thla lo kan tam tihna a ni. Chuvang chuan Zoram in nghahna chu neutral te kan ni si a, party leh party ringawt hian vote thla seng kan ram hi a tha ngai dawn lo. Party a inkheng bet ho ringawt hian vote hi tla thin ta seng ruling party hi a tam ber an ni reng a, an tla ngai dawn lo, sorkar kan thlak thei dawn lo. Sorkar tha lo thlak thlenga a thar din thin tu hi neutral te an ni, mipui te an ni. Chuvangin neutral in vote kan thlak that chuan vote tla percentage a sang ngei ngei. Vote tla a niam chuan neutral an che lo tihna a ni zel a ni. Chu chu a nih avangin he kan inthlan lo awm turah hian ni khat na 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 chu in hna tul te kalsan a, a Vote thla theuh tur leh kan candidate min lo vote pui theuh turin inkhawngaihna kan ngen chu ni e, ka lawm e. Awle, tuna a thusawi ngaithla chhuak tan kha chuanin engvai nge zpm hi neutral a an awm, engvai nge opposition a ni emaw NDA lampang support zawng an awm lo tih kha kan fiah tlang viauin a rinawm a. a tirah kha chuanin sawi neuh neuh kha a tam ve a ni maw a tih chian a hun tawh viau e tih ang zawnga thu post te a awm a amaherawh chu facebook thu post te hi kan tih mai mai chu ah hetah tawng mawi lo ni lo se mi inzir sang vak lo te pawn post thei a tin hetah mi inzir sang vak te pawh an post thei a khang thusawi zawng zawng kha thu taka lak chi ni lo tih chu kan hre teh meuh mai amaherawh chu post a rawn awm hian mi tam tak rilru te i lo hruai kawi ve thin a chuvang chuan Ah zpm pawn tih chian a hun tawh e an rawn tih na kha tuna mi hi chhana ah ka ngai a kei chuan a chiah a chhana ah chuan eng zawk zawk pawh an zawm dawn lo tih hi a ni a tichuan hei Pu Dawma thusawi lai khanin a hnuk te pawh kha ulin ka hria central an han tawrh a hlawhtlinna tam tak an hmuh vang khan a hnuk kha a ulh lek lek a mahse Tikhan tha takin thu dang chu an sawi zawm leh thei bawk a ni a. Engpawh ni se, ah khati zawng kha tun tum video chu ni ta se la, ah speech ngaihnawm tak leh ropui tak a niin ka hria. Khati zawng kha tun tum video chu ni phawt teh se.